in another life ziak tu zaski mar boi amak emme tho toro kolei sitlai don ania tia kanu tronglong long thoma chuan ka har zoka ka phone sana ka en chuan dariat aloriwa to a voin po katlai le don ani hi ti in zoi zetin ka tho chuaka man mo ta kain bualin kain siam sok soka kain pe meu chuan dar kwale minute som panga alori to a kanung lama changa kanuin choi lo bokin ikal le donem ni minti po chu changlem lovin college lampanina man mo takina kakal ta hloka kei hi lalrem ruati kania umi pa pahni Jason ale bonia kaneya anaupang ber kania wangin min duat ron lebok min hau ngai lo ti ila kasoi sual tam om love nu le pa thu han oi lo kanei ngai lova keima to ka chuan felve tak kani jing thom mairo akumakum kazir nuwa po kala pas theita chuang lo ani hi traffic jam kara reife katan nu chuan college chu ka thleng ta rama kan classroom ka han thlen chuan dar som le chan ve alo pel duai to a first period ka omle man talo kan professor point class alo la mek to a lalrem ruat tinge ivatlai jing ve next class a iron thlai le chuan kalu tir to lovangche ti mak chungin kalu chu min phal sak ta rama ka thian tela chuan min lo nui tho hlom le ngal ka ngei hlomania mut ka kham lo boxinen thlengtla I bere ti lo chuan ka muthule talo plopa lalrem ruat enge voina kanzir han soite kan economics lecturer in min ko thutawanga phudeu zok chungena ka har hlol maya amak molania kamuthluk dayawangin engma kanzirpo ka hresilo chuti lai tak chuan bel arun ritaral rala kawahan lom tak college kalhi katui hlol lova tuna hian government Johnson College a 4th semester kazir meka college kallova private health worker zir daikha kadua mase kanule paten graduate phot tura mindua wangin college kakalve chau zoka hausa masoi tur chu kan nilem lova mase ka ozong ang chu kanei vezel theimaya kanule pa hian dorlian tak anneya ka pocket money tur hlo chuanan kartopa kan dor chu ka nga pui vethin in hlo kher lo poin min pedon tho ti rema ila fair taka ka pocket money hlo kha anuam kative shima kau bonia zok chu Mizoram University a kalin boys hostela a ombeka kau Jason ave thung chu college zo nuin kan dora hian athok ta daya sumdon nalama atuya wangin kapa point engkima aringa sumdon dan te chu azirtir pa azel boka break lai chuan karila tram dewa wangin cantina melody le rosie tenen chuan thil ei turin kan kal ta ngala anni hi tunlai tong takin ka besti te anni melody hian bial panget over tak mai tluang te aneya rosie nenero hi chuan single kumhlun antiang chi kha kan ni a mindu derve tu te hi omthin ma se kan ngai sak lo ve sim boka midang kom lovin kan pathum le melody bialpa tluang te le ve na te thian du nen hian kanin kom deu chota engkim achia tha kanin silton vek thinani chutia kan ei tur te nga ka kan thut reng lai chuan cantina chuan mi pakhat hi aron lut ve hlol maya kala mungai mi alo rosie chuan sopa so kan seksona ron lut thar khani so a hanti chuan makti fe hian mithar kan neyamo kaloti ho a rosie le melody te chuan nui war chungin iron tlai lutuka engma po iron sheve man lovani kha antisam eta mithar mel mutur khopin kan klasa kalu khan
tu ma kha kalo en chi klem lova tinge avaron join tlai ve kati chuan rozi chuan kan shebik nang i riat chak viau chuan va zot la tia min lo chana wang chuan mi pakhat college ron zom tlai chan mai ka he chak lo ve a nui deu sak pa ka han ti chuan ka va mel zawa min lo en ve kar maya ka hit deu chu in ka ria ka thian telam chu ka hoi san le wata kan thil ei tur kan ei lai te chuan chu pa chu ka va mit sir le zau thina ama chau chuan a thu renga chutia kan ei mial lai chuan tluang te le ve na te thian dun chu cantina chuan an ron lut ve hlola melody chuan abana lo vai wata tluang te na lo mu chuan aron nui deuh vara kan lam an lo pan mai done moti lai chuan mi thar pa lam chu panin nui huwa chung chuan anin beta daya tluang te chuan kan lam ron ko zeu pa chuan engemo a hrila kan lam pan chuan an ron phei ta hloma makti ze thian hei in pa tenen anin mel hriatami mi thar pa so kati chuan melody chuan ani mel so ma se asoi ngai lem lova ati zo chuan kan bul chu an ron thleng chop chil ngala tluang te chuan hei kan niu khamar hi jebia ni hi ka thian pa nia hayar kan kal ho thina ti in min ronin mel riat tir ta hloma jebia chuan thian le mel riat vak kala nei silova min lo kom ve du e mang chu ti pa chuan anui deu sak abiang ding lama chuan biang sum ala nei zui amoi shep le ngal min ron mel chuan kalo lai ringo tani chu avan zia lo tak chu ti lai chuan sang puya hi cantina chuan aron lut ve hlola kasam chu aron tuai thur le ta he pa hi chu avan nin om cheng chong tak o kan section amiania min star ti chu ka ria ama po hian aze plem lo ma se katai phiani hlol lovalom kom chuan nuam thin min ti buai reng thinero kaning ve deu kadu chi ani thlot lo ati thin dan le min ko fo thin danin kabial nu min lo ngai to em ti pa min ron kwa le thuak ta ka chuan ni danga enga tan ma ka ngai lo thin nen kan mi thar pa huwa chutia min ti chu poi kati thar le nu noa ka han mel zewa mit meng riat thiam har takhian min lo en renga kamel son le rang kher mai chuta rozi chuan zo sang pui tu po in rem ruati hian adu lo cheti an shevek inin om lutuk alo ti bak hlara chutia ron ti chu kalom ril ru hle a ma se sang puyan engatan ma ngai lo ti riat takhian ichian nu rem ruatinen hian bial pa tur po in mu zo velo hi in single kum hluna kein kalodu te chu lom hle zok om chewania a han ti chuan kan mi tharpa jebia chu alo nui huka ka han mel deu ko ka nui zain sum mel takhian min lo en kiau le ngal ka zak boxi ka ngei boxi sang puya min kuana kut chu la thla in ka i pe to lo ti pa ina canteen chu ka chu asan tadaya rozi chuan kan hnunga min ron zuin library lam chu kan pan dun ta break a zo to nu po chuan class kom pe lo awangin rozi chuan class la turin min chu asan le ta tui zetin the scarlet pimpernal le khabu jf lal dai lo vale lin ngei mai chu ka chiara friends nam chom hel hovin an lalte an pai thak dan le nun rong taka an lal le an lal thla te lal thisen kai rim an suat mang dan vel ka chiar chuan rap thak ti zet thian kalo then le tlok thina chuti ruale ro chuan achang tu pa ber sar parsi blake scarlet pimpernal ni bokin fing taka friends sipai ho abum dan vel chu hlimpuin kalo nui chuak le hak thina chutia tuiti taka ka chiar lai chuan khati nui khan mi a iang te mayania ron ti tu lam chu ka hoi wata
kan mi thar jebia lek chu lo ni in anui du mi alo le ngala afiam thunge ati takti po riat thiam har takani min lo en to lo la ni mai alom mi a kan te chuan ti deuh makin ka chiar chhun zom le ta daya ma se nui le tur poin ka thil chiar la ya chuan rilru ka pe thei to lo ka sir pia bangkila jebia thuringot chu kamit sirina kavamel le zau thina le khabu chiar tur chu alavena a chiar lem lovina abenga chuan earphone vuain bangkil ngeng chuan amai mit ching ta daya do kan bo mewa a mel ka en renglai chuan aron meng ta thut mai ka zaklu tuk chu kamai mit ching ngal dai kameng ngam to lo meng taila min lo en reng ta se oi ka zak don lutuk lalpale engtin nge katiang ka position lai lutuk chu avan se om tak akal sonemo amai mit chin le to emo beisein ka han meng diara oi khukral dai mai hi kadu kabula chuan alo ding renga chiang eme min kamu hil der mel chu min lo enani chu dokan bo chuan kameng takar mai imu hil der thiam lo e mai nui deuh tut pa hian alo ti a library chu achu asan ta daya in ngai tua harin kasana chu kahan ena dar thumalori thuak to bana hun trep to awang chuan kale khabu chiar laklo lai chu angai nom em awangin kan librarian lam chu panpuin ka hondu thu te kawashila ti chuan ka student id nen chuan alo chin chia ta a library atanga ka chua chuan kan college gate lam ka pan ta ngala ka thian te khol tuma ka phone kalak chua rual chuan gate bula ka thian tele kan mi thar jebiate loading tlang chu ka mu a rang zetin ka bula kar phena chuan ka biru ngal ka bile dek deka rozi chuan a phone hian mi bia ka lo tum me ka chuta ka phone ron ring ngal rozi phone call nge yani ka han pick up vata khongei om library a ila omami aron ti chuan kanom samlo awangin ka hosan thu ka hril mia engwangin nge dot ka soya tinge khu mi tharpa la ka khuan ka biru kher kain thethiam bik lo rozi chuan ka thu soi chu a hril hlomani nge yang makti mel taka jebia library lam ron hoi chau vau chu kar phena tang chuan ka lo murenga ron hoi hu lo khan ho wat ta che ka lo tiril ruwa ka thian te ho tur chu ka thli renga an kal liam hnu chuan keima chau chuan ka ho ta hnu a in ka thlen chuan in thlak lovin ka khuma ka let topa hau hu ka thlak ang der kani riat lo hlanin ka lo mu hil le ta thlura zanria kil zoa kan choina te ka ti fel zo hnu chuan ka ruma chuan ka chhole ta a ka phone chu ka han ena kan thian ho group a chuan message zani chuang te meu hi alo oma eng tak chu soini mo ti in ka han lu ta tuang lukira hian engwang phiang senin nge kha mi thar jebia kha kan thian ho group a alo etni enge mo soin an lo ri hluta jebia la active ro pui ka beng chak lutuk ka chungchang te an lo soya ka rei ema wangin an lo mang ang deuh hi alo ni a kadam that thu le tlai lama kamuthil dai thu ka han soi ve wata chuta jebian imuhil tak to mo aron ti chu ka mu renga ka chang buai peilo a soyom zia kha ka ria ama wang chuan grupa po chuan ka tong pe talova librarya ka le khabu ho chu ka chiar ta daya group message chu ari renga ka en pe to lo ka data chu off makin ka silent zui ta daya eng tiklain nge ka muthil le po ka helo zinga chuan kanu bok chuan min ron kai tho le a oi ka tlai le don ka va han ning tak tia mani in haw mol chungin bathroom a chuan kalut zui ngala
tlai lo ram tumin ni dang zong zong ain ka cheman moa kain pe me u chuan dariat le chan ve arito ni dang ai chuan azia thove ka u jason ador kal rual chuan ka chuak ve mandona abaikin kolecha min thla donani ni danga chuan arwala kal tur poin ka tho man ngai silova ka tlai pha thin renga kanu chuan tifin min lo siam sak diama nu tengenge min mangai thinania min duat boxi kanu le pa ang nu le pa kanei hi chu kawa van nei tak ti chuan college lampanin kan tlan chuak ta college kan thlen chuan dar kwale minute som panga vel chia chia ani voin chu mi zong zong kan surprise sange klasi dar kwale chan vea kan chan thina chan ma a kavalut ve ta chu makti fe hian ka thian te chuan min lo en ho hloma chuta ve na chuan ring zet hian voin ni hi calendara chin chia tur lalrem ruati college thlen ma ve ni masaber ti in kut beng chungin alo aulong longa ngei om zeta melpa chuan kan section tlang au pa ehem bong kan ti chuan an lo nui dar dara tuang te chuan idam lo chu iwaron comeback thave iron tlai to mi alo nui hok hok pa aron ti chuan ilukirani chua kaloti khum vele maka kanin ngam tlang boka kan fiam thu hi kan thin rim pui ngai lem lova first period a zo don chuan kan professor chuan nimin lama assignment ka pek cheu kha break in ron submit don nia tilo kha chu ka ngai dam don lo cheu ka ti to kha khatiang question pakhat lek kha chu a har sat lo em kha ati a achuak ta daya oi assignment kan nei ti po ka helo rim rim ka thiante ka hanzo chuan ni zana rilche kan tuma grupa po active silova private message en thei silo call ipik thei box silova biak ngai na I om hleinem anti de umak mai si a ka phone en man point tukin khan ka kho savel silovalom karil ru avahan buai tak em scan period zo hi break ani to mai si ril ru ha dewa kaum lai chuan jebia chu kalam panaron kalin kadokana chuan ngoi rengin paper kil khom hi aronda ringota enge hei hi tia ka zo chuan assignment ti ringot hian min changa kan en chuan kan assignment ngei chu aloni mingin ziana lai tur chu alo da ola ka mingle roll number chu ka ziak ta ngala scan period a zo chuan kan CR chuan ala khoma a submit ta a ka himra me cantina chuan kan thu khom le thapa kanu tifin min siam sak ngei eipa chuan jebi nichin kha kalom lutuk o I assignment engtin ngei ti don ka han ti chuan thoveng zet hian assignment ka draft na ni kha ka du thua sam lova ka ziak sual deu boka kata tur chu ka ziak thale mai assignment itive si lova zialo aya karon pe mai cheni kha ati chuan ka ngei kher mai ma se ti lo ai chuan a tha thove midang mitchu ka helo na a kamita chuan jebia chu mel tha ka ti tak zet apa tho na a anui hian akiu tho si anui mel moi zia chu mi pa ve si tiang emema hannui moi te chuwa chumitlai chuan ho turin kan chuak rual diala gate kan thlen chuan jebia chuan khi nimina nangma chawa ilovin bi ruk siak na kha ti pa in library kota car loading chu ahan kok zewa oi min lo murenga mo kazak le ta min ti za hi awan thiam tak kati ngai na shelovin leika chua khum tak vakha kan thian te hnunga chuan kan kal dun zela venale rozi te inchum deuh ngong thin chu kan nui puile dar thina oi meichia kani hi min dim ve ta che rozi na ti chuan ve na chuan meichia poini lo patilini hi alo tilet ve a anin koile ta zora nau pangchia hlom tak hian
Jebia bula chuan ani engwangin mo laklo devin kolesiron thak thuta kati chuak ta phong maya kain sum zolo ka hechak emani Jebia chuan enge irin ti ina min zot let dai ka shelo ka ring thiam lo ka ti a ti chuan apa na wanga ai zola in son an ngai ta ka wangin kolesaron zom tlai thu chu min hril ta ti chuan an kholui chanchin te an chung ko chanchin te le engemo kan soidun ta chewa bial nu te inei thinem ti in ka zot le ta phong mai engemo ka hriata ka zo ve ngot ni o nei ve pakhat chu ati chuan angoi hleka ma se kanin then to a aron ti chun zom le a kalo nui ringota bial pai nei ngai mi alo tak takem ni tia min zo chuan kalo bung muta ibial nu chu a mel tha em kan ti le rama bial nu hlui zok o mel tha e ma se nangmang em chuan a mel thalo aron ti ta ka chuan kalai kher mai ani po chu alai ve devin ka ria bastan kan thlen chuan ka thian te chu basa chuan kalon santa a nialiama kara thara thate alo veya Jebian en po chuan kanin kom ngei ve to hle achang chuan mindu tlat te hian ka hre min khera min duat bok alaka po chuan ka pangchang ve thin hle a Jebia chu alakin in ngai zongemo min ti tok an lo om ve thin bok nen min thik tu neu hi kanei ve reng thin amake lalrem ruat enge ingai tu le tak kathu sei chu isia thin rim taka kan economics ti charin min han vin vak taka chuan ka suang tuana tangin ka har chuak le ta hlol mai ka wa han ngei tak Jebianen kan lovin kis don chi asin misian aron ti bam vek tun class zo a hian office a min ron muang che ti in class atangin min not chuak daya min ngei ve hrim ni mai hian ka hreto kan economics teacher nen hi chuan kanin ngei thei po hi ka ring to lo economics kalo kor kher te kha ka in chir ka thiam thei lo ro pui mai boxi kapan arts line a chuan economics a thaber asum dong ril ruwa changa alo ti awang khan kala ve mai khania ti chuan class a zo hun chu pona chuan kalo nga ka belaron rik chuan ka hupur kher mai Miss nen chuan office a chuan kanin zuilut ta a engemo asoi treu mai min zilti chu ka hreve abak engma ka hrelo Jebia ringot ka ngai tua adu to ka soizo nu chuan min kaltir ta a ka phone ka han la chuaka rozi message alo oma ka open chuan cantina kan om misin a counseling zoa che lo chukla ti te hi ani a ka zu chuk chuan an lo nui le dar to enge ka tel lo po chuan an va hlim ve her hor hlom mai tum deu bar hian ka han thu thla ve a rozi chuan ente lalrem Jebia hian star dewane yani chu kan class ami ati chuan min deng dot mai karil ru ananghal veng chu thil chu mo an lo hlim pui ema kein kanat pui ve thung si ka hril ve duri lovasin remruati chu Jebia na hanti chuan kathina sajak mai chutia midangi shila kalaka izep don te chuan thian po kan ni to lo chu ti le tho ka ruala karil ru anat ema wangin ka hota daya atuk chu Friday ani a class po ka kalpeilo group a po kalang lova tu message ma kasin du lo Saturday ya chuan dora kakala karil ru te ti thoven tumin na kathok lui vaka ma se darkar tin chuan Jebia chu kangaya kaduti kain hai to lo tu ber chunge astarang ti ngai tuain kan klasa meche omzong te chu ka han mebel kuala dini hi ani thei mayangem le a mel thate ubera kan klasa chuan kimi hi ani thei jok mai thei
เลขาเทียมเทเซียนิเลลวังลุดีฮีอันิเลเสียงตุนไลอันินเบทาริเอาไม่กริลรัวชวนเกยมาเลเกยมาเกยเนียละก็เรียดเจียนสีเหลาไม่เชียก็ไงตัวนามีจูกะทิกริงอดไม่ยันนี่สันเดียปอชวนเกยคมไปลวะนิเลงินกรูมาเกยคุงะก็นูไงทะเลปอกรูมาอรอนกะละอาฉันก็สวยเสียวังชวนเทสกันในโดนาเลขาก็จิรงอเดวาตีอินดอดกะโลชิลเลมีอะไม่จานาชวนเกยไงตัวเนวเนวะเฮติฮิอันก็เร่งเทโลก็บิรุเร่งเทโลวังตีอินก็ไงตัวก็ดานฮีอันเอาปังเชียตักเซตตีก็ไงตัวชัวชวนก็จักริลรุเลอาติชวนกรุ๊ปชวนก็วัดตรงเวเลตังเงอาก็เลยสกาโลกลังกติชวนอันรอนลมเวลมเลอาติชวนเรยเฟกันตีนูชวนก็มุฮิลตาอังไงเตบกินก็ทาวไลเลตาทอมาเล economic subject ฮาร์ดานฮีไอนังเวลังการิงตุนจุ่มเพยจูสแกนปีเรียดปอก็มานาการินลาววางินก็มันหมดดูโลโลอาเบรกไลน์ก็เลยสุกัดเฮงาเกตบุลาชวนเวนัลเลโรซีเตลอดิงดูนฮีกับมัวอันโลวินเนียลเลโตอันนิเงยังกุดตุมินอันโลวินตินเลอาร์โตไม่มินมูเวเลชวนรังเซทียนกันคลาสรูมลำปานินอันตันทัดดายาอังไงน่ากาเฟลโอเลไม่กันคลาสรูมลำกับปันชวนกงคาร์ฮีอโลวินคาร์ชียปะเบรกไลน์เองอันเชียดนี่กงกากะฮงกะเป็นลูเจียจูกับมาโซนาฮิอันเจเบียจวนจัดไปปราฮิอันเลียนโตกาลลเรมรวดกะดูเจกะเบียลนูอินิดูอังเอ็มตีอินเซียคีอาลูเกงานิจูกะฮัมไฮลุตุกจูกะดิ้งเร่งริงอดกะเทียนเตลัมจูกะวะฮอยาอันโลพุสนาสมัยอันพูดลมไม่เสียจุดาจัดไปปรจุดาทาอินจัดไปปรดังมินดูเวจวนอิลูคาหันบุงเอาชินเตงอยเร่งโลคานตีนเสียนจูอารอนเก่งพาร์เลตากันนุยาลุตุกจูกันนุยชัวคุกเงเงโอกะดูเจกะตินานกะลูจูกะหันบุตังงาวาหิมเมลตักินมินรอนกัวตากะเทียกนอบอนอมเสียจูโมกะสอยเทียมโลคลาสเมทเตละจูอันโลเอาดูระสังปุยกะเวเอนจวนจะโลเดวฮิอันอโลนุยเวอากะคงไอเรอุลุตุกมาเซกะลิมานีติจวนก็เลยชาจวนกันอินไงซงแต่เอมาอินไงซงเบรวดเป็กทำเฮียลกันนิโอเมก็นาจวนเจเบียจูอาเวเซลาอานาก็บกว่ากันอินซุยจอตานีเจเบียจวนไม่ใช่จิงทงมาชินเตอินซุงเจ็ดไปเตเอรงบอลเทียมเตใจดำเตอังไงสานาวางินจุดยังจูนิเวกตุมนาสัชินามาเซจิงเอโรจูกาลาทูฮาร์เรงาอีโคโนมิกส์ปอกาลาเทียมโลดลวงเซลอันนี้จวนอีโคโนมิกส์จูอัตุยมาเทียมปอเทียมมินซิร์ตีร์หันตุมวิวชินมาเซกตุยทอดสิโลเอรงบอเลโรกาซิร์นาสัเลอามูกันอีหุนากัทยมโลกัลาววางินเอ็งกิมาจวนเกนเทรนเวนัสชีนาหุนเตอโลกัลเวเซลาลาสเซเมสตาร์กันโลนิเวตาเจบียนเอ็นกันอินคาร์โปอัชาเวเซลาอินเฮาจังเตจูอาโลเทยลวามาเซกันอินเฮาชันตัมโซคิจูกันทิกทุเชียดวังอานิตังปุยชีนามีปาอินมินโลเบียเกโมมินโลเอนเดวเนียอาเชียเตฮิอันอโลเมลรุมวักเทรนมาเซอันวมกติอาทิกทัวเชียทิอันไว้ขัดโปมีปักขัดทิอันก็ฟอนนัมเบอร์มินโลดีละกบิลนวนิฮีอันนัมเบอร์อิมาโมโลอโลติคุมมักานิจูมาเซเกยโปฮีกบังบิกโลไม่เชดังลำหอยอันนุยโปกับพัลสักลวะไม่เชดังอินอันนุยมอยทูอันโลสวยเวคะกดูโลอาหุนไลนานาขัดจวนกันอินมังไอเวมาสิน
atoi zongin soi tam mai la in then zau zau chang te nei thin ma ila in then hlen tak tak thei si lovin kan graduate veta ke chu ka pass thavak lova ka soi lo mayang ma se JBI ro chu Mizoram Puma reng nei pha in pathum na ni in kan college bi ka chuan ati thaber ani nge kan thian te po an pass ve veka van nei thak takin tu ma in back paper kan nei lo hlau boka kan pass lom nan kan thian ho chuan dai nau te nein kan thei ang to kin kan in ti hlim ve a ke chu ka lo tum lok to ang nge in health worker training chu ka tum ve a entrance te pe in kain puacha na sa ve hle a jebia ero sumdon na lam atuya ke ang lo takin economics te kha nuamati in athiam boxi a phone company pakhata chuan sales manager turin ain ziak tling ve hlau mai na muti kan riat nia kan lom zia kha kamitha a hian a hlim mel kha ala cham reng mai keipo health worker training tur chuan kain ziak tling ve hlau maya ani in na nei to lain keiro in kazir tumber kala chan ve chau mai don chu ani si a na mu lom nan ti in kan thian ho chuan jebia teina chuan cho kan ei khom ta jebia nu le pa te poin min betha a min duat thiama anuam ka ti hle zanria te kan ei kham chuan rei vak lo kan ti a ti chuan kan thian te dang chu an hodar ta a jebia nen chau chuan aruma chuan kan om du na in ngai le in thlahlel takin hostela kaum san dai dona wang chuan kan hun nei chun chu am takina kan chen du na du tho taka kan in fo lai chuan in sum kha a har tak set ma se jebia chuan min manga izia alantir le tatlat ain sum masazoka changin amma a kalo soi fo to thin pathian riat puitla ka dan khatna in nei ngei kan tum si a hei bak chu in sum ri mayang o aron ti ta ka chuan ka har ko ka kazak chem ma se chuti rual chuan kalom tho min mangai na kha rin hlel rual ani lo ti chuan kan malam hun suang tua in du thu kan sam dun ta fa pa le fanu kan nei dan turte fa kan nei zat turte fa pa ka rin sakhun anga hlel zia te chu asoi siama keyero chuan a mel thatak chu mitlalo le khian kalo ena atong le nui zonga abiang sum lo lang te chu a mu nom tak zet chuta ti tak zet hian boite health worker I training kheranga yemni na ka nei to thowa in nei to zok maila ka chom zo ang che ati chuan nui sang hian pasal te chom hlom han ni ngot chu ka du bik si lovalom ka han ti ve a pasal te chuan nupui fanau te chu kan chom ve bokang chu ti in soi tha in ti mel fe hian a hoi deuh wa a lo in chen pal taila keima kein chom na tur na ka nei ve thowanga yalom ka han ti chuan ameng nur na sakher mai engwang ma in ka then ngai lowang che ti pa chuan ka chala min fop zewa min kuata hle a ti chuan riat lo lain ka lo mu hil le anima na ka har deu thuta ka bula tui ta ka mu hil mek ka bial pa ka mangai chu ka han ena clear ni na van har tak a mai tlang le a khabe kual te chu ka ngai tuanain ka te kuala adikin a fu vel vek mai en ni na har ngoi chuta kamu hilai mel po chu thai vati om ve ti pa aron menta ka chuan kalai thar le vela min kuana changa tal chuakin daring zat nge hriat tuma ka phone sana ka han en chuan zan dar som le chan ve alo ri der to kapa miss call som ve la lo om chutiang zat phone call fellow khop chuan engtin nge kalo mut tui theini rang takin ka thowa jebia chuan min thla ta a chumi zan chuan kanu le pa te chuan jinglam dar kha thleng min hau
kapian an hulama min hau na sat ber ani hiya lang ma se kalung oi em tho min hau chan kha a hlu veng e mai ni tin deuh tho hian jebia chu alo leng thina achang chuan kan dora te min ron len chil mi a chul hi min lo tho pui ve lop thina kanu le pa te poin an ngai na ti ka hre thei kapa le ka u jason atenen an tui zong ai nang bok nen an ti po arwal phian zel cholova khovelin ni a hel kwal reng na chuan reilo tea hostela kalu ni tur chu aron her chu apuita ka hupur ril ru ema ka u bonia le kanu le jebia te chuan kan hostel thleng min thla kapa le ka u jason ate ero dora an buai ve thunga rei tak anom nu po chuan kan in thla fel hlei theilo ka chung te hlata kala om sangai silo chutiang bokin jebia laka po ti chuan har satakin kan in thla ve ta rama se om ber chu phone mang po in kan in be regular theilo tur khani Sunday tu ka le visiting day ya chau phone kan la chuak theidona jingda ruka changa zanda riat thleng kan khoi theidona ni visiting day la chu thlakhata voikhat chau le ngal chu po Saturday masaber chau ka kho har tur zia chu ka helok sa hun chu akal ve beka arei to viawe mo katia ma se kar khat na chau alolani soifia thiam phak bakin kalung chu lenga zirlai po ka zir thathei meu lo Sunday ni leng chu jebia le ka chung te biak nan ka mangral thina ka hostel lu atanga visiting day masaber alo thlengta kain bual zo kain thak mek lai chuan ka phone aron ri a jebia aloni lom takin ka pick up vata balkonia khan lo chuakla lo hoi thate aron ti chuan man mo zetin ka ti sart chu ka han hasok soka ka tlan chuak ngal jebia chu pangpar bor moi zet nen hian alo dinga akut le lama eitur chi sang rambo polythene khathi aron khai boka abor lutuk chu kanu yazasi kalim boxi ama kangai boxi kacha nui titia kasana chu ka enzeva dar kuachi alolani a tinge isana diklovem ni dar somle chan ve tangin alom visiting awar chu an hon chau don gate po an lakal vek kha tia ka zo chuan kamuchak to lutuk chea karon kalma tamai in warden te gate kal mai main email ka mu mindal lovani hi aron ti chuan kanui ver mai ti chuan dar somle chan verik ma chu phone khola in bepa chuan ral khata tang chuan kanin thlir renga ana chungchang te chu kan soya kanin biak tui ema wang chuan dar somle chan ve po chu reilo tea alo ri thuaya ti chuan hola chuan ka chuka ani po aron lut theita mi mayeng po za zo lovin kanin kwa vonga kamit tui alo tlale ringot to travel nu ti pa in kamit tui luang nge chu akutin min ruk saka lomna mit tui ani kha kaloti chuan akuta kamit tui kai chu enin apoi love kaduat lai rem te mi ta tang hian lomna mit tui chi a hi lo luang ro se ti pa chuan kabianga aron chuk zewa ka hlimani ka chung te po an lo thleng ve a kan hlim tlang dar hle tla yalo ni chuan an ho alo hunta kawa hupur tak em ka chung te chu an chuak masa a jebian en chuan kanin zui chuak ve a kongka ka pen chuak chi ati chuan kongkhar phena chuan jebia chuan min pot pheya lungchim deu mai hian min fopa ka tho cham lo chau kein ka thak hlel ang chein min thlel ve ni ti ka ria ka mangai che ati sapa ke poin ka mangai che ka ti a thadevin lekha lo zirla lunglen wang le keima min ngaya wangin lekha zir lo thul pha lo la
chadevin kan malam hun tur thlir chungin lo zir trang ang che ati chuan kalu kalo bu ngata ti chuan an hota an tlan liam chu ka thlir zui vonga karua khuain ka ria ma se jebia thu chu o in kan malam hun tur ngai tua chungin lekha chu kazirta a atir chuan a har kative thin ema ma se jebia le kan fa tur te tan ti in ka thei top ka chua ve thin hunte aliama kumchan ve lai chu a local ve tareng mai jebia point visiting day ya piangin min lo tlo thina sunday ya la kanin be all lo ma se tum khat min ron tlo le chu azia dang tariau hian ka ria achan ka zo la in anom sam lo wangani thu min sil maya a mela chuan engemo soidu ane yani ti ka theya zep nei tlat hian ka ria ma se ka zot lui du lem lova a hodon chuan nget deuh mai hian min ku avong vonga reife min ku nu chuan lovin en kol tharo o ti in mitmeng ria thiam har sa zet hian min ena mun hlataka kalbo tur hi a angriau hian ka ria ti chuan min ho san le don ta a ho chu ka thlir zui renga voi khatte po aron le hoi ei lo ngai thalem lo tak chuan kan dom lam ka pan san ve ta a kha jebia mel ka mu top na tur le ataksa ka sik top na turani ti reng ka hresilo phur takin lekha ka zir zela phone ka khoi thei hun sunday yalo thlen chuan phur takin ka phone chu ka han honga chumdang anglo takin jebia message mu tur alo om talo makka ti hle a kalung oilovani WhatsApp chuan ka texta a ma se ain deliver thei reng lo dp po anei lo enge hepa hi a om ziale darkar khat ka nga ka a message ka ngak chuak zo chuang lo ti chuan ka khola a pick up thei lo a pick ma lo chu khol ka tuma voisom pahni lai ka khola pakhat ma a pick up lo anua chuan ain switch off ta mak mai achunga thil thalo alo thlengani ringin kan thian ho grupa chuan zo tumin ka hanlu ta jebia chuan group chu alo leave dai to hi alo ni a ka thian te chuan engma achanchin an riat lo thu le bia kan tumpo an biak lang thei bik lo thu chu min ron silta kamang ang tak zet ka chung te hne na ero engma ka soidu lem lova eng thil nge thlengang ti ngai tua rengin ka suang tuana ka koma achunga thil thalowa thlen mol chu ka hlau berani chumi zan chuan ka trap thlaiwar zaka kalungai intran na tur chau alo ni si jebia chu are mak maya sunday le visiting day ya piangin a mel mule biak thei be sein ka phone ka ena ka hoi kwal thin ma se mutur le biak tur a om to ngai lo ka ngai lu tukha ka adon hia lin kain ria ka mitui hi zo theini se akang to hia lang zan tin hian ama ngain ka trap mu hil thina nikhat chu kan warden hian min ron kovin ka birthday gift alo thlen thu min ron sila voin hi september ni som pahni ani take ka birthday po kalo thei hil chiang hle mai ka chung ten he na tangin gift ka dong nge yani ringin ka han lama present box lian vak lo hi alo ni a akoma jebia ti inzia ka mu chuan ka thin phu arang kher mai man mo zetin ka room lam ka pan pui ta ngala ka khuma chuan thuin lom takin ka present box chu ka han honga ka hlimna reilo te khan khovela mi khongai thlak bera min chu adon ti reng ka hresilo box chunga chuan frame dum pol nal dewa hian ka thalaki alo oma anhuaya chuan envelope pani hi alo omboka envelope pakhat chuan kamitalak dewa wangin kalakang vata ka han hon chuan min thong kher mai in nei som nakat moi le ro pui tak ka thinlung ti ke som vek thei khoparo pui chu alo oma
ming in ziak te chumo ka soilo jok mayange makkati a ka ham hai vek chuta envelope pakhat jok chu ka han lakang le a akut ziak chu tu kut ziak nge ka hailo ka mu fo to hnuani akut ziak ringot po chuan nun hlui min tingaya ka notbu phek tin deu thoa jebi love rem rem tei ti ziak khat vek thin tu kut ziak ngei kha ani si ka han keng phara he thu hi alo ziaka ka mangai top ngai lo tur rem rem khuanuin rem min ruat sak nge nia kei mi hring fam kim lo tak hi aruat lo angin ka om jok heng thil zong zong ka ti nu po hian ka ngai chele ka mangai na che hi ala re thei chuang lo wasin doi zep takin ka bi ruk san chea she om takin ka om tir cheti ka ria mai chana ngei hril che ka duwa ma se ima a chuan ka zama ka huai sen tok lovani ti thleng kan chiar chuan ka tho hala ka chiar pa chuan jebia mel chu ka mitla alo langa a ori po ka thinlung chuan a ria ka chiar chun zoma ka tho puiten picnic turin min soma ka ngai na chele lunglen a hnem ve deuh nan ti in ka kal ve maya ma se ta chuan ka bial nu hlui a somi kha alo kal ve hlau maya ka shelok mi alo ka tum lo devin zu ka in ve a boi ka rui e mani ngai tuana film ka nei lova ilaka thiam thu soi tu reng reng ka shelo zanlaya ka har chuan a somi nen chuan ka ruma kan lo om du na engkim chu a thleng to siam that thei ani to lo ti ka ria inena in puan veka min ngai dam ma chu thlem chea zui chepo kain huam ma se a somin arai ti min ron ril chi a khan kan sing nuna hian nang le ke ti hi a om ve thei to don lovani ti ka hreta a ka mu chak em wang chein a top nan ti in engkim ril tum chein karon mule ta chea min huwa I hlim mel te I phur mel te I poi soilo zet mel te ka mu khan ka soingam ta thlot lo ani kha min ngai dam don lo ma la ka dem lo wang che ma se dile ro ka basi chea min ngai dam ram ro o mo phurna hlen du lo mi hring ni ka du lo wangin ka fa pai mek tu a somi hi nupuya ka nei don ani ila ka zep chungin he in nei na hi ka kalpui theilova sheve turin chanvo hi nei ani midang tana wi tak chung chein mangai na tluan tling I chen pui theilo ke hi min thei hilla mi pathazok tong ngei turin du sakna ka hlana che atop nan he I thalak moi takhi kolve reng turin dikna ka nei to lo ti ka ria karon thon tamai che ni he thalaka inui mel moi tak ang hian hlim takin lo nui le ra mang che o sing nun danga tal in tong le theini ila mangai na top ngai lo tura mangai chein katina to ngai lo wang che happy birthday le ka chiar zo chuan kamit deu sula ka en ngai ka en tlok kamit tui ron luang nge chu ka hethei awan na tak em la phua tu teu mangai na wanga nat na hi kha aya war khan in phua thiam lovem ni eng chong in nge ka nat na hi ka soi fi ang ka mai don ngoi rengin chuata chuan ka thuwa ka thin lungero na satakin arumani na tuar mang ang orol chu chung pathian le avantir ko chawin an sia ani nge yang tu ma in min ron boy som an tum lova a he tu om chun te chu wana an om dai si kabianga lomna mittui luan tir tu ngei khan lungai na mittui luan tir po alovin tia mani hi midangin min mel hlek po phal ngai lo tu khanani midang tong tura du sakna min hlan ni chung ko din pui tura du thu min sam pui thin tu ngei khan ka tel velo na chung kwa adin don si a ni tin hian min ti der thu aron soi hun ka ngak thina ma se ka ti tau char charang tiang in fiam hi ka du lo ti in asiat mi alovin ka ti tawa
min thlem turin kata na to lo ti kha pom thiam a har mani le khazir a har ngei mai min fui kal tu ber malam huna kan du thu sam min ti puitlin pui tu tur kha katan a ve to silo kan du thu sam atangin ka du thu sam chau alo ni ta malam hun ka thlir pui thin khan ka tel velo na tur khovel lam chu min pan san ta si ka tuar ema cho ka ei theilova ka taksa po mu thei khopin alo cher zota voi khat chu class lak lain ni khoshelovin kalo omani ang ka harle meu chuan hospital casualty a hian kalo oma kanu le pa le ka u te pani ka chung te anwa in kabula chuan anlo om veka ma se ani kha a om velo kamita tang chuan mittui alo luang chuak le a kanuin boite idam thale vat mayang reilo te chu inai ron om an phaldona i ei cha ka piang kan leidon nia ati chuan kanui lui sham shama ton mangrama tal kan len dun le be sein kamit chingin muthil chu katum le ta a kar khat lai chu ka chola kanin lama jip te khain kanin en kola thil ka i mu mal lo wangin kapum pui chu alo thawak lova ka bp po aniam hle hi alo ni a kan ina ka om nun ber zan chuan ka u bonia chu karuma ron lutin min ron ti ti puya chuta athu soi chuan min hne tak zet kanu le pa hlim mel hi engnen ma thleng phal su ingai zong wanga hetia ngai om an mu hian an hlim lovasin dam chan le malam hun thlir chan nei to lovin in ria kanu le pa hi a chan ni tir ta che an phat san ve ngai don si lo chea ati chuan be se na thar min pe a du thu sam dang kanu le pa te himna thlen tu tur du thu chu sam katum ta a ni aliama kar thara thla aliama kum hial aveita lungle na re chana thin lung hiamero adam lo sanain bana vai muan ain hun chu akal zung mai kum ni lai ka training nuwa chuan ka zo ve ta kha kum khat le tharuk chung khan engtin nge ka hun kha ka man po hi ka shelo van nei thak takin ka pas chuak ve ram chawani na ka han zong ve a pathian mal som na zara thingtlang kho pakhata pos ruwa ka chuan ka tling ve hlau mai thingtlang nun riat ve nan sim po ka phur hle a ka nama saber tur aloni boknen ti chuan ai zola ka hun nu ber tur ni chuan hoi khothong turin ka chuak ta a bazar lun tak mi pui tam tak zinuai kara po ani khachu ka hai hau lo alang sarnal big mai kawa muwa tang chia khan khodang ka hoisan theilova ka kalna lam tur po ngai tu alovin alam pan chuan ka ke ka pen pheita anui mel ka thlir nin ngai lo kha alo lamo i rengani so ti in ahlim nui mel chu ka hlim puya a oma chuan mi panau pang kum khat mi om vel hi apoma afa pani ti hairua lanilo abula meichia lanau pan mel tak nen chuan engdang ma an ngai lo ti riat takhian anin kai riala a mel thatak zetani anu pui chu ani nge yang kanin tok ta chat mai amak ti mel te aham hai mel te zalo taka anui mel te kha awahan thatak em ehe idam thin mo khongei kal enge iti tak zel ti bak soi thei a om to lova afa pa chu ka han pom saka ma na khachuan kan pahnia kan fapa nen kan leng howanga ti in chung ko din dun turin du thu kan sam thina ni kha ma se tu na chuan a chung ko dina chuan ka ming a om ve ta silo afa pa in anu ti in min ko lova kan du thu sam te chu a tham ral mai po ni lovin theigil ani zo ta chu ani hi afa pa chu kan ena adu omani apa ang em chuan anui alamoi lo fo o ka fapa han ni ve se kavan ti em nun hluin min ron nang chinga afapa chu kamit meng chuan
thu tam tak ka fa mol mola mama he ipa hi khovela pathaber ani a harsatna tam tak paltlang le aril runat nate da thain farha ni lo turin afatan apom si chea ka fapa hanila kavanti em ipa nen hian mangai na zong pek cheu ka cha kani ti in ka mitui ka dang zo lo chepa anu pui po ka za zo lo naute pa chu ka en ngoya du thu kan sam dun lai te mitha lo langin athumin tiam zong te benga aron rinon tluka ka manga yasin o fapa ka rin sakhun tur ang ha hlel thu min sil thin khani a tuna ero ka tel lovin chungkwa adin tasi oya harin lung oya van harte lul em chuti chungpo chuan kaladem phal ta chuang lova afapa farha ani lo nan huai sen takin amanga ile ahlimna chu akal sanani kalati fana suang tuana ramata har chuakin naute pa hena naute chu kapeleta lokir le mairo tia mani masial zeta ngen mai chu kacha kani ma se lungthlo zetin hlim rengang cheu ka hamti ve rama katel lova ahlimna ero chuan mintina tak zet si ti chuan hoikir le to ngai lo turin naute le apa chu nung chonin ka tumram chu kapan san veta singnun danga intong le ila kan thutiam te vong rengin kanin mangai na hian para chuwa ve phalsak to ang o